Vawiinah hian hmeichhia te lainattu Isua tih thupui hmangin sermon tawite ka rawn buatsaih dawn a, min lo ngaihthlak sak theuh dawn nia. He sermon hi ka ngai pawimawh em em a, keimah ngei pawhina ka nun ramah ka lo dai hriat ve tawh leh ka lo hlimpui em em thin a nih vangin hmeichhe tin tena kan lo hlawkpui ve theuh ka beisei a ni. A hmasa berin kan Bible chang innghahna tur i lo chhiar ang hmun hniah Mathaia bungkua chang 20 ah hian i lo chhiar ang. Tin ngaite hmeichhe pakhat kum 12 thi pu ta dam lo hi a hnungah lo kal a, a puan hmawr a dek a, a puan hmawr chauh pawh dek ila tihdamin ka awm mai ang a ti rilru a. Tin Isua a lehhawi a, amah chu a hmu a, ka fanu thlamuang takin awm rawh i rinna hi i dampui a ni e a ti a. Tichuan hmeichhia chu chu midar a chinah chuan a lo dam ta a. Hmun khat ah i lo chhiar leh ang. Mathaia tho bung 15 chang 28 ah hian chu veleh Isua chuan a hnenah hmeichhia i rin a nasa em mai i duh ang takin i chungah awm rawh se a ti a. A chhang a tichuan a fanu chu chu mi a chinah chuan a lo dam ta mai a. Kan Bible chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tuna kan Bible chang rawn chhiar tak atang khan kan thusawi tur te chu tam tak a lo lang ruak tawh a. Isua khan he khawvela a lo khawsak lai khan hmeichhia te nasa takin a lo tanpui thin a, hmeichhia phur rit ngah tak tak te leh mang ang tak tak te hi thuthlung tharah hian tam tak hmuh tur kan nei a, chung te atang chuan zirlai tam tak zir tur kan nei a, chung te chu kan lo zir thuak thuak dawn a ni. Tuna kan rawn chhiar ka rawn chhiar hmasa tak ang khan hmeichhe pakhat chu Jaira fanu dam lo Isua in a tihdam dawn na kawnga a kal lai mek khan hmeichhe pakhat kum 12 lai mai thi put tunlai tawng tak chuan chhul cancer vei kan ti mai ang chu maw. Doctor te pawhina an tihdam thei tawh lo thi lek lek tawh dawl dang tak mai chak vak lo tak mai hmeichhia kha Isua in mi a tihdam thin chungchang te a lo hriat ve khan ani hmeichhe tawp tak leh hrisel lo tak mai mi hmuh si leh en dawng lo ni tawh thin tan chuan Isua kha hmai chhana va hmuh ve kha a ngam loh awangin a puan hmawr tal ka deh chuan ka damang tih beiseina lian tak a nei a. Tichuan Isua khan kha a rilru kha lo hriat sak rengin hmeichhia ina a va pan hnaih theihna tur a lo dai ve theihna tur kawng chance kha lo pe ve in Isua puan hmawr te kha a lo dek ve a. Ama ina a rinna lo nei ang ngei a puan hmawr tal pawh ka deh chuan ka damang tih rilru rinna nena Isua puan hmawr a lo deh tak a a khan chu hmeichhia chuan damna a lo chang ta a, damna famkim a lo chang ta tih kha kan hmu a. Kanan hmeichhia rinna pawh kha kan en chuan a fanu ramhuai man kha Isua khan mi tam tak ramhuai man te a tihdam sak thin chungchang te kha a hriat awang khan Isua beiseiin a lo kal ve a, a au vak a, Davida fapa min khawngaih rawh, ka fanu ramhuaiin a man a ni ti. Isua chuan a lo en tha duh chiah lo a, ama erawh chu a han au zual leh sauh khan Isua chuan tawngka mawi lo ang reng tak chhak chhuakin fa te chhang lak sakin ui hnenah pek a thiang em ni a ti a. Mahse kha hmeichhia khan ni zawng a ni e Lalpa, mahse pu te chhang nawi tla pawh uiin a chhar thin a ni lawm ni ti a khawngaih a han dil khan Isua khan tihdam loh theih lo ah a ngai a, kha hmeichhia ina beiseina mit beiseina nasa tak mai thinlung chhungril atanga beiseina nung a neih kha Lal Isua thinlung hmutlang tu chuan a hmuh sak a, tichuan a duh na a beiseina kha a fanu chungah khan a tihhlawhtlin sak a, ramhuai chu chawp leh chilin a chhuak ta a, a tidam damna famkim an lo chang ta a, Pathian hming kha an lo fak thei ta a ni. Chutiangin Luka ziakah bawk khan nine nine nu fapa hmeithai fapa kha a boral a, kha hmeichhia khan Isua hnenah khanin ka kal anga ka dil ang tih beiseina pawh kha a nei pha lo kan ti tawh mai ang chu. Mahse A ruang an phurh mek lai khan kha hmeithai tap rawi rawi a fapa mal neih chhun in amah chawmtu tur a lo innghahna ina a han boral san a, a han thihsan tak a, a lungngaih zia leh a nun beidawn zia kha Lal Isua chuan lo hmu tlangin kha hmeichhe thinlung keh chhia na lutuk tak kha Isua chuan a kal pel thei hauh lo a, tichuanin Isua chuanin a hlang chu han khawihin a ti ding a, tichuan kha tleirawl kha, kha rawl thar kha a tihdam sak ta a, a nu hnenah tap tawh suh a ti a, a thlamuan a, a fapa chu a tihdam sak ta a. Kha hmeichhia khan beiseina kha a nei sang lo khawp mai, a tan tirah chuan a fapa kha vui liam mai turah a ngai, mahse Isua chuan nu te manganna leh hmeithai rethei chawmtu nei lo, Te thinlung keh chhe lutuk tak hmu tlangtu Lal Isua chuan a kal pel thei lo a, tichuanin a fapa chu a tihdam sak ta a ni. Tichuan Jerusalem nu ho pawh kha Isua hnenah khan beiseina lian tak neiin an fate kha an rawn hruai ve diah diah mai ni. Nu engzat nge chiah tih chu kan hre lo, an tlem lutuk lo turah ka ngai a. An fate kha a teh tak te te atangin an rawn hruai a, an rawn kai diah diah mai ni. Isua hnenah malsawmna an rawn dil sak a, Isua malsawmna dawng tur khan. Mahse zirtirte khan an ral khat atanga an lo hmuh mai pawh khan Isua thusawi lai emaw rawn tibuai tura an ngaih avang khan an lo hnar a ni. Nu te kha an beidawng em em a, an fa te kha Isua deh atan leh Isua in a mal a sawm atana an rawn hruai naupang te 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 kha zirtir ten an lo hnar tak ah chuan an hruai haw leh tura an awm lai khan Isua chuan, Hnar suh u, ka hnenah rawn kal tir rawh u, vanram chu hetiang naupang te ta tur hi a ni ti khan a han koh let sak leh a. Nu tena Lal Isua Krista a beiseina lian tak an neih an fa te kha Malsawm sak tura an beisei sakna, an fate ina an hmalam huna Isua malsawmna dawnga an lo thanlen theihna tura an beiseina thinlung chhungril taka an beiseina kha Lal Isua chuan a lo hmuh tlang sak a, tichuan a lo mal a lo sawm a, pakhat pakhat khan a lo kuah a, mal a lo sawm leh a ni tih kha kan hmu leh a. Tichuan Mary Magdalene-i pawh kha a kawchhungah ramhuai pasarih lai pai a ni a, amah kha nawhchi zuar te lalnu a ni bawk a, khatiang khawpa hmeichhe tawp hnawk leh uire a uire lai an rawn man pawh kha Lal Isua chuanin a thinlung chhungrilah khan beidawnna leh lungngaihna a neih te a chhungril kha a han hmuh tlang khan a lei nat ngawih ngawih a, tichuan a sualna kha Isua hmai pawh en ngam lo a a kun reng lai khan Lal Isua chuan a tihdam sak a, A kawchhunga ramhuai pasarih te pawh paih chhuah sakin kha hmeichhe leinat awm tak mai kha a ti dam a, tichuanin kha hmeichhia kha Bible chhungah pawh vawiin ni thleng pawh a theihnghilh leh tawh leh chaw reh theih tawh ngai lo tura chiang leh chhinchhiahin a lo awm a. Isua'n Isua chanchin kan sawi apiang chuan Mary Magdalene-i chanchin hi Kan lo sawi tel fo thin a ni tih kha kan hmu leh thei bawk a ni. Zebedaia nupui pawh khan a fapate pahnih kha Lalpa i ding lamah leh i vei lamah ka fapate hi ropui i ropuina Lalthutthlengah chuan thut tir ang che tih khan a rawn dil a ni. Mahse hemi chungchangah pawh hian Isua khan a lo chhan dan kha a lo hnawl lo reng reng. Zebedaia nupuiin a fate kha A duhsak zia leh a hmangaih zia Isua hma a rawn lantirna kha Isua khanin beidawng takin a lo chhang chuang lo. Maw ka ding lama ka vei lama thu tur chuan thil tam tak tawrh a tul zia te kha a lo hrilhfiah zawk a. Tichuanin a a hlawhtling lo tih kan sawi thei lo. Zebedai nupui pawh hi a chhan chu a fate pahnih kha Hmangaih Johana leh Jakoba te kha harsatna chi hrang hrang tawkin leh hmangaih Johana tih thleng lo lo hlawh thei khawp leh a nu Mari enkawl enkawl lo enkawl sak tu ah khan Isua khan a thlang ngei a nih kha. Chuvang chuanin nu tena kan fate tan emaw beiseina Isua kan neih hi min tihhlawhtlin sak loh hi Isua hian a nei lo a ni tih kha ka rawn sawi leh duh a. Samari hmeichhia pawh kha tuikhur kiangah khan a va hmu a, Isua khan khatah pawh khan kha hmeichhia kha nun beidawng tak a ni, mite thinhrik leh mite endawng a ni. Maw chhun ni sat vang lai taka tui rawn chawi, mi mi reh lai, feh reh san lai ya tui lo chawi ngam tawk a ni. Mahse Isua chuan a chhungril kha a lo hmu fuh a, nun beidawnna leh harsatna, nun hlimna duh a duh ve ngawih ngawih a ni tih a hriat khan Isua zawk khan kha hmeichhia hnenah khan eh nunna tuikhur chu a pe a, tichuanin piantharna ropui tak a lo chang a, amah mai ni lo, an khua pumpui huap khan piantharna an lo chan phah a ni tih kha kan hmu leh thei bawk a. Tichuanin thuthlung hlui lamah khan i hmeichhe pakhat hming han la ve ila, Hani Samuela nu chungchang hi a sawi loh theih a ni lo a, kha hmeichhe lungngai mang ang em em mai pawh kha Lalpa in fapa duhawm tak mai a lo pek chungchang te pawh kha kan lo la hmu leh zel a. Chuvang chuanin Lal Isua hi i keini hmeichhia tuna harsatna chi hrang hrang nei te hi phurrit kan phurrit te hi tuna hmeichhia ka rawn sawi ho zawng zawng te kha phurrit thanpa theuh nei an ni maw? Phurrit zawng zawng te kan manganna te kan harsatna Te, khang zawng zawng te kan in ang miah lo. Mi thenkhat chu sum leh paiah harsatna buaina te kan nei ei leh inzawnna kawng chungchangah te, thenkhat te chu i dam loh, hrisel lohna vang te in chak vak lohna te, natna chi hrang hrang te min tlak buak a, thenkhat te chu nun hlim thei lohna te, beidawnna te, maw kan fa te kan enkawlna kawng chungchangah te, Kan pasal te chungchangah te pawh ni se, harsatna tawn hi hmeichhe tin te hian kan lo nei ve thin a ni. Chung zawng zawng chu Lal Isua hnenah hian tuna hmeichhia zawng zawng tena an thlena Isua in pakhat mah tu te mah a ti thlawn lo a, an beiseina a lo tihhlawhtlin sak vek ang khan Pathian hian kan beiseina hi min tihhlawhtlin sak vek dawn a ni tih hi kan rin ngam hi a pawimawh em em a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Hetah hianin Ka testimony pakhat keimah dai hriat ngei Lal Isua nena kan lo intawn chilh ve na testimony hi keimah ah hian tun thleng pawh a nung reng hi ka nei a chu chu han sawi ve lawk ka duh a. Thingtlangah rawngbawla kan awm lai khan kan chhangchhiat lai tak a nia kan harsa a i a buaithlak em em thin a manganna chi hrang hrang te hian min rawn Chim buai thin a, sum leh paiah te pawh harsatna chi hrang hrang kan tawk ve a, tichuanin ih ka fate an la tet em avangin ih damlohna harsatna te manganna te ih chi hrang hrang hian min min han bual ve min han tlak buak tak tak hi chuan ka nun hi a beidawng ngawih ngawih thin a ni. Khang hun lai khanin kan pa hian a phak tawk hian rawng a bawl nasa em em a, a feh chhuak a, tichuan in lampang hi ih min ngaihsak hman lo. Tikhan theih tawp chhuahin i rawngbawlin a ni a chhuak si a, keini nufa za kha inah awmin ka buaiin ka rethei ve em em a, ka fate kha kan lo kan lo chhang zing ve si a, ka fate pathum nen chuan harsatna chi hrang hrang sum leh pai harsatna nen dam loh mang anna nen chuan kohhran member te enkawlna ah te khan ka mawhphurhna kha a sang em em a, khang velah khan mang ang leh rethei taka ka awm lai khan nun beidawng em em in ka awm thin a. A chang chuan ka pasal chungah pawh vuina tam tak te kha ka nei ve thin a ni. Mahse khamiah khang hun laiah khan ih naupang kaihhruaina bu tih te Kristian chhungkua te kha ka lo chhiar ve thin a, Zawlnei Ellen G. White-i lehkha ziah te khangah khanin ih vawikhat chu harh hawkna hi ka lo nei a. Hetah hian ih ka rawn chhiar lawk anga eh. Kristian chhungkua phek 233 ah hian Vana vantirhkohte chuan nu rilru hah tak nitina fate enkawlna hna thawk thinte chu an awmpui reng zawk a, a hming chu khawvelin hre kher lo mah se Beramno nunna bu-ah chuan a chuang reng tawh a ni tih hi ka va chhiar a. Tichuan naupang enkawlna bu-ah pawh khan hei aia tha zawk hian a la inziak a. Ih. Enge hmeichhia te chu thawk rimin hreawmna phur rit tin rengin an phur a, an pasal te tak ngial pawh an phur rit hi an hriat thiam pui loh tam tak a awm a, mahse Pathian chu Isua chuanin a hriat pui reng a, vantirhkoh te nitin an chhinchhiah a, an manganna zawng zawng te an hriat pui vek a, vanah Pathian hnenah chhinchhiahna a. An va thlen thin a, an hming chu chhinchhiahin a awm a ni tih kha ka chhiar a, khata tang khan ka hlim ta em em a, vuina leh hlim lohna nei tawh lovin ih ka hnathawh, ka fate ka enkawlna kawngah pawh ni se, ka pasalin rawngbawla a chhuah chang te pawh khan nun hlimna nasa tak nen khan aw. Tunah hian ka pasalin min hrethiam lo mah se, ka kohhran member enkawl ten min hrethiam lo mah se, ah mi zawng zawng hian min lo hrethiam lo mah se, ka mawhphurhna hi ih enge ka hlen chhuah a ngai a ni, phur tak leh hlim taka hma ih sawn tuma ka beih sauh sauh a ngai a ni tiin hlimna leh lawmna khan min rawn luah khat a, khat atang khan Isua Krista'n min hriatpui a ni tihna khan Chutah chuanin Lalpa hnenah hian ka duhna tinreng hi ka hlan ta a ni. Lalpa min pui rawh. Ka mang an hlek tawh chuanin biakinn chungah ka tlan chho a, ka han tawngtai thin a. Lalpa hian ka mamawh tinreng hi min lo pe a, ka duhna tinreng hi min lo pe thin a ni. Khata tang khan hlimna leh lawmna in Lalpa rawngbawlnaah hian ke ka lo pen chho ve thei a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Tichuan thingtlangah khanin kum 12 lai mai Kan awm a, ih rawngbawlin. Tichuanin thingtlang a han awm reng takah chuanin ih a sum leh pai lamah pawh ni se kan harsa a, tichuanin ka fate zirna kawngah hian ka rilru hi a rim thin em em a ni. Engtin nge ka fate hi thingtlang ringawt atang chuanin engtin nge mifing mifel ve tak an lo ni ang lehkha te an thiam ve thei ang tih hi ka ngaihtuah a. Tichuanin, vawikhat chu ka hre chhuak ta a ni. Isua hnenah ka kal ang a, ka buaina zawng zawng ka duhna hi ka thlen ang ka ti a, chawhngeiin ka tawngtai nih chu. Chawhngei te in ka tawngtai tichuanin, aah, kan insirah khan lui kawr te kha a luang a, khami lui kawr te kha a va fian rial em em a, thingkung buk hnuai te nih vang khan khangah te khan ka va tlan a, ka va tawngtai thin a ni. Pathian hnenah chuan tihian ka dil tawp ang, Isua in ka mamawh zawng zawng kei Hmeichhe rethei harsatna hi min hriatpui a ni tih kha Lal Isua kha i keimah ah hian ka thian ang tak hian ka nei a, khatiang ah khan hnai taka awm ang hian ka bia a, hmaichhana awm ang te hian ka be thin a. Khati lai huna kan din hunah kha chuan ka dilna kha a awih awm lo lutuk a, kan pa hnenah pawh hian ka hrilh ngam lo a ni. Chutiang khawp chuan i rinna kha Isua ah khan ka nghat ve a ni. Lalpa min khawngaih rawh tunah hian. Thingtlang atang chauh hi chuan ka fate hi mi lehkha thiam tak an ni thei dawn lo a, i hman tlak a mi pawimawh tak an ni thei dawn lo. Chuvang chuanin kawng pakhat khat min hawn sak la, i theih tawp chuan i rawng keini in kan bawl ang a, kan fate lehkha zirna hi chu i kutah hianin nangin min ngaihtuah sak rawh tih khan ka va tawngtai a ni. Ka duh dan te chu ka hrilh leh zel a, high school an kal chhung hianin, Spicer ah ngei ka fate high school an kal ve theihna turin kawng min hawn sak rawh ka tia. College an kal hunah chuan Philippines ah maw keimah hmuh phak phak ve khan college ah chuanin Philippines ah tal an kal theihna turin kawng min hawn sak rawh. Chuti chuanin Philippines zawhah pawh USA ah te pawh an la zir chhunzawm zel theihna turin Lalpa kawng nangin min hawn sak ve thung rawh tiin ka tawngtai tawp mai ni. Tichuan ka fanu upa ber hi a bik takin i atan hianin ka fanu upa ber, ka fa upa ber a nih avang hian a chungah hian nasa takin i rinna pawh ka lo nghat ve a. Ka fanu hi pawl sawm a nih hunah pawh distinction-a a chhuah theihna turin i nikinah pawh I doctor te hial pawh zir thei tur khawp a, i rawng a lo bawl theihna turin tiin ka dil ta tawp mai nih chu chawhngai leh i Pathian hnenah chuan ka tawngtai a, kha ti lai huna kan dinhmunah kha chuan maw ka pasal hnenah pawh ka sawi ngam lo, kha ka thil dil Isua hnena ka thlen a kha sawi ilang chuanin i mi hnenah te han sawi lo chuan min min nuih zat ang, ka rethei a, ka berh chep em em a, Ka pasal in rawng a bawl reng a, i khawhar leh hrehawm hei, i keimah te khanin i mi karah pawh hmai uang tha ngam lo maw, sum leh pai indaih lo bawk si, chhangchhe bawk si nen chuan hmai uang lo hian ka awm reng thin a ni. Mahse ka hna pawimawh ber chu khang hun lai khan Pathian nena inpawl, Pathian thu zir, zawlnei lehkhabu te hi bu tin hi ka chhiar chhuak a, a bu thar lo thleng apiang hi ka lo chhiar chhuak a, kha kha ka innghahna Bible chhiar hi ka innghahna a nia, khang hun laiah khan ka fate pawh a Bible chhiar thiam chin chin chu nitin zing chhun zanin Bible ka chhiar tir a, khatiang khanin kan nufa zah khan kan tawngtai a, ka mang an vel a, ka tlan chho a biakinn chungah ka tap zawih zawih a pulpit ah Lalpa tunah hian ka buaina hi min chin fel sak rawh, ka mamawh hi min pe rawh, min ti dam rawh ka tia, theih tawk chhuah hian ka pasalin min hriatpui miah loh harsatna chi hrang hrang hi keimah hian Ka lo pal tlang nasa em em a ni. A chhan chu inah a awm hman thak lo a, ani chu Theihtawp chawhin Lalpa rawngbawla a kal avang khan Diabola nasa takin keini nufa za kha min bei thin a ni. Mahse Lalpa khan min khawngaih em em avang khan ka duhna te hi min tihhlawhtlin sak thin a. Tichuan ka dilna chu kei hmeichhe rethei lutuk tak engmah nei lo khan Lal Isua hnenah chuan ka ngen ngawl em em a ni ka fate zirna tur te hi. Pathian i maw a tha lutuk a, a rin tlak lutuk hi ka dilna hi engti kawng hian nge engtik hun lai khan nge min tihhlawhtlin sak hi ka hre lo. Ka duh ang thlap thlap hian tunah hian thil engkim mai hi a lo kal a nih chu. Chu chu ka lawm em em a, Lal Isua hi ka hmeichhe pui zawng zawng hian a rin chhan tlak zia leh a rin tlak zia Hmeichhia te harsatna hi a leinat, min leinat zia hi ka hre chiang lutuk a, keimah hian ka dai hriat nasa lutuk maw testimony tam tak sawi tur ka la nei mahse sawi sawi ni dangah te kan la sawi anga ka harsatna zawng zawng Lal Isuana min tih mi kian sak a, min tawrhpui a, min paltlangpuina hi a tam ve lutuk a, ka lawm em em a, tunah te pawh chuan Pathian nena ka dil ang ngeiin ka fanu chu pawl sawm pawh distinction vekin a pass a, Tichuan, eh, college te pawh Pathian nena ka dil kha engtin nge mite kal tlangin maw keini sum leh pai neih te chuan engtin mah a daih lo. Mahse Lalpan nih kawng min lo hawn sak a, Philippines ah te pawh college te pawh tunah a lo kal ve thei ta a. Tichuanin khami leh zel tur kha chu Lalpan min remruah sak zel dawn. Tul a tih chuanin ka dilna zawng zawng hi min la tihhlawhtlin sak dawn a ni tih ka ring. Mahse Lalpa in tul a lo ti lo a, A tawk hrih rawh se min tih chuan kha pawh kha ka lungawi tho a ni. Chuvang chuanin tunah hian ka hmeichhe pui zawng zawng te eng lungngaihna nge in neih tunah hian eng harsatna nge in neih, eng buaina nge in neih Lal Isua hnenah hian i thlen ang u. A chang hi chuan kan phur rit te hi maw a tam ve a, a na lutuk ve thin, min delh rit lutuk hi kan chauin kan tliak hnawp ve thin tiraw. Mahse maw Lal Isua chuanin keini hmeichhe tlawm ber te pawh hi maw Lal Isua chuan Min theihnghilh ngai lo. Daikir kara mi ka ni emaw, hmeithai ka ni emaw, pasal nei lo ka ni emaw, eng pawh ni rawh se fa nei thei lo ka ni emaw, Lalpa hian kan mamawh tin reng hi a hre vek. Lal Isua hian i harsatna kha a hre chiang lutuk, i mamawh kha. Tunah hmeichhia kha ang thuthlung thar hmeichhe tam tak harsatna te kha a in ang lo maw? Natna tuar te. An fate vanga mang ang tak tak, an fa dam lo te vanga mang ang tak tak te pawh an awm. Anmahni taksa ngeia natna, harsatna lutuk tihdam theih loh, khawvel doctor ten an tihdam theih loh natna te pawh awm. Maw, chutiang khawp chuanin beiseina ama hnena lo hlan te sual rit lutuk tak phur a, Maw? Sual rit lutuk tak keimahniin kan lo tih vanga lungngai Mari Magdalene-i anga kan sual vanga lungngai tak tak te pawh kan lo awm thei hmeichhia tam tak te zingah hian chung te pawh chu Lal Isua chuan min hnawl lo, min hmangaih tho tho a ni tih kha kan hre tur a ni. Kan chhungte, kan kan laizawn te mang an an lo tawk emaw pawh ni se, chung te pawh chu kan thlen thei maw buaina kan lo tawk a ni thei. Tichuanin kan re thei em em a, kan harsa a nih pawn Lal Isua hnenah i thlen vek ang u. Kan fate tunah hianin Pathian hnenah malsawmna dawng turin Isua hnenah i hruai ang u, i tawngtai sak ang u. Vantirhkoh te hian maw nu te hi min lo chenchilh nasa lutuk a, chuvang chuan kan duhna tunah i fa kha sual rawng a la bawl a ni thei. Mang anna nasa tak ila tawk an phur ri tak ila phur a ni thei. Maw nangmah te chauhin i lo awm pawh a ni thei. Lalpa hnenah rinna i nghah a, i tawngtai i in nghah tawp chuan Lal Lal Isua hian a kalsan ngai dawn lo che. A tanpui ngei ngei dawn che. I mamawh chhanna chu Lal Isua hian a awm famkim vek a ni tih kha ka hmeichhe pui zawng zawng te hnenah hian ka rawn hriattir ve duh a. Min leinat em em hmeichhe tlawm ber te min leinattu Lal Isua hnenah hi Lal Isua hi i pan theuh ang u tih ka rawn sawm duh cheu ni.